Pasal thavom sata bung somthum palina ziak tu ms rote riang von trai choi tuk chuan kham chuan sang khu ma chu ain siam sata a thian pa thlunga po aron lang veng hal thuaya vaibel paktual tual chung hian vom sata chu tho hluain sang khu voin chu ka thian anen hian kan local ve ange eng tilova hetia tomsen reng mai zong panga kham zo do na lom le ti pa in siam ngal molin buala po ngoi reng chuan ain siam ve muala e khai pasal thavom sat nang ni chu local lo mai ro naktuk lama ho mai turte in nisia nakin in chawlu tuk dange thangen pa thing tu aputum mai chau kan nia repo kan thang lovang sang khu ma chuan lo ti vatin e chawla lo ve a kan local ve reng ange in ram chung te po han fan vela chak omalom le vom satan alo ti tak tlata chuan sang khu ma ta thian dun point nial du tabik lovin sajeb ngolama an thang en tur chuan an in zui chuak ta diala sang khu ma ta thian dunin mikual tlangwal pani silai pu an kalpui ta chu an en du hlom hle maya naupang rual phe chuan hmunom thlir takhian an thlir ani bera thilom zesachin nu le pa upachin phe chuan minaran anni an ringlo bura kot chualam pana an kal liam tur chu hnunglama tangin an thlir zui dau mai reng ani kot chuan thlen chuan nula tlangwal khoilo kal tur te chu kot chua chuan lo om ve thapin enge mo soi chuan an lo ri dara sang khu mata thian dunin mikual tlangwal pani silai puwa mai an kot chualam pana an ron kalpui ta ka chuan an ti lai chu topin an lo thlir thapa heu sang khu kha khoilam kaltum nge moin nia in vani khep khup vele hey mel dang lam deu te po ka mu hi khoilam khualwal nge ni ngai ni zan lama la zolbuk in ron kai box silo pakhatin alo ti lung chuan sang khu ma chu han nui sukin nia hey len lung lama kan u nau ten ni hi naktu khole mai an tum sia voin chu sajeb ngo kan thang min an pui ve don ani hi alo ti liam ve maya ani tak chu chamre an vatum lo ve helai tlang thleng lo kai ta chu engemaw chen talte chu han cham ve se thatur pakhat chuan alo ti ve luama engpo ni se thian teu kan man hmong reng deuh sia kan lo zukal hmasa nge sang khu man an ti le ta ka chuan nie zukal to in ron hlotling ngai don nia pakhat chuan lo ti kam thavele in vom sa ta te ho chu an kal zui ta voka chol lova an kal par ta ka chuan kumina an thlo machul riap to mai chu thlengin an ral mai chu an kal tumna sajeb ngo ani to wangin vaibel zuk ta siam pa chuan thama an han chol taria enge mo soi pa vaibel bengkhat an zuk zo chuan an kal tumna sajeb ngo lampanin kal an siam le ta karlova sajeb ngo chung chu dai lutin thom di mangreng tak chuan an thang mual lam chu an pan thla hriawa an thang omna an thlen chuan fim khur taka en chho ngavin angai chuan alo la kul pap hloma e khai avamak tak vele tum ni zat kan en to kan la hlo cham ve maya angai na tak po ka hre to lo ve beidon mel deuh tak hian sang khu man anti balbal chuan heti zong hiam ni in thang chu vom sa ta chuan lo ti supin ni lo ve kulai ra le lam ne na kan om na mual in suifin na ruam na thial mun zola khuan pakhat ala om thunga chuan alo ti ve sara ani chuan zu en chin la shim ang miang vom satan anti chuan thom dim takin chulai mun chu an pan thale ta hriawa an thang kam na zon an thleng thla trep tia na thial hung han chadeu lai chu vom sata chuan a mutatlat mai chu vele vom sata ding ngal chatin a thian temel kuo chung chuan an kok zui zau zawa sang khu mate ho point hrethiamin an lo bu ngat mai
Phim khur taka tol thak le an tum lai tak chuan na thial hunga tang hian sangal hok deuh dot thom chu aron chuak ta chuti rual deuh thaw chuan thangul chu achanga loi boka chu vele vomsa ta chuan a silai cheng chu kau rapin buala chaglama tang hian ron nai thala ke thanglama tang hian karon kalve thungang rangkhum nangni kan thian anen helai hmuna tang hian thom in lo nei ve thung don nia ti pa chuan vomsa ta chu thanglama atol thanghal riau riawa buala po phim khur takin chaglama tang chuan achuk thlave ngal wata chuti lain chu sa chuan mihring thom a hriat wange hok dot chung chuan ain ro sana samaya thangshria tal chatang ti hlau om khop chuan thangul po akul pop mai ani tuibur muam da po tlinglova vomsa ta silai chu puak durin chumi rual deuh thaw chuan buala silai po apuak ve ngal dura chutia an thian te silai apua ta ka chuan rangkhu male thlunga chuan rangzet hian saom nalam chu an pan ruak mai le chu vele vomsa ta chu han au deuh thatin rangkhu lakal risu ti that pa chuan a silai chu an sole zota rangkhu mate pani po an ding ngal chat mai renga chuta phim khur taka vomsa ta chuan sangal om nalam chu pan chho hretin enge mochena nga wang nu po a che tak lova chuan buala mit mezau pa hian thok han laham hamin acha thlafel to ni mele han tilavin rangkhu mate pani po an ron chuk thangal wata ansa athi felta ka chuan rang taka hnai watin an han bel chiang laya a huai sar boka len po alien hle ni ekhai a ro sanga na boka len po alien shek hle takmai cheka kan che sual lo chawani khale pasal tha nangni local lo ula chu kan thian dun chau chuan kan buai hle don ani hi rangkhu ma chuan han ti ba deuh nokin tiang huna hi chuan phim khur hi angai thin reng ani buala chuan alo ti deuh hluka eng po ni se khoinge in sum chin reng teng u ti pa chuan vomsa ta chu vir ngal thatin an chakaram hrui chu an chata chuta te ngal zungin asum chinta heu kasum sari zet mai ani kati alien hle takmai an tibal bala khoimo ti in buala chuan an sum ve china eu ani takhi ke po kasum sari ni ve chi maya a thom po na tham re ngani an ti ve bula rangkhu male thlunga poin han sum chin ve in an lom hle ni ti hai rual lo hian khiang ra tla ang mai nan khi hai reng to mai ani khaile eng po ni se kan tlai chiat lutuk ma a kan buai pui vat lo zongin nakin kan tlai lutuk dang rangkhu eng tin nge kan hon don kan chandar don nge apumin kan hon don vomsa tan anti hlut ta ka chuan rangkhu mata thian dun chu han in mel ralin pasal tha apuma hon chu du viu mai la asa alen tham deuh baka kongala thamang reng sia ti hian chandar sa ini hon zog mayang umiang khulai kor thleng khu kan hnu thlak thei chuan arem phianang rangkhu man anti ta ka chuan an thlang korte tui omna hnu thlak tum chuan an buai pui ngal laya tlangwal thazarual the tho an ni boka harasalu tuklem lovin an thlang korte tui omna chu an hnu khleng thathuaya chuta ansa chu han buai pui ngal zungin karlova an zo felta dera ako ngot ai chuan ti in aphurna tur bomrang an han ta le te a anin zo fel meu chuan zanria chum hun borvel ani dor to mai rin ai takan tlai ta ka chuan man moang reng taka in siam zungin kholam pan chuan kalan siam ta cholpo chol manglova an kal ngat ta ka chuan bak chelen hun vela kot chualung do chu thlengin reilote vaibel zuk ta siam pain mongan hung tari vaibel beng khat an zuk zo chuan khochung lampanin kalan siam le ta beka karlova khochung chu dai lutin khua athim deuh chul to awang chuan tuala mi hmutur po anwang phar to mai
muang chang lovin in laman panding nala in an thlen chuan lu kapuya phur chu an han ngat sanga an thoma in chung lama om te po lo chuak trakin taya in ron hlotling ani mo avati gm pulian to na chuan han ti hlutin an phul zui luta chemi tuisi khan lavato i ute hi an chol hal na sato turania pulian to nan an ti lung chuan chuaw thang pui chuan thol hian tui chu ron choi chuakin an sem ngal zara khai Shangkhum hei in sahon Julian hle mai mo alu poro pui tham to upakuayan alo ti ve hlut chuan kapu alian angreng khopasin alo la thi si lova kan buai pui angreng hle ni sum sari zet mai ani nge ya pasal tha vom sa ta te hi an local lo palang ti a hlau omani ti in thilom zia chu Shangkhum chuan an soi zara pasal tha te nge an ro pui thin te pulian to na chuan alo ti bau bawa chutia an nau te chanchin thalam an riat chuan upakuaya le upakonga chu in meldun ralin an khiru ver mayani taya engponi se hei in tlai lutuk ma hian han buai pui zung ula in tifel vat zok don nia lal satur le thir deng satur in lak bak khachu tikhan zat le zata in sem phok ula voi khat me han khop theu chuan thenom kho veng te po kan sem tlang aniang chu pulian tonan anti le ta ka chuan vomsa ta te ho po changal zungin karlova anzo felta dera thanglo mani angin lal satur le thir deng satur an lak bak ti lo ane tu te pani chuan zat le zata an in sem phoka chutia an sabuai pui ber an zota ka chuan zante areilam lek to bok nen thunga chu an in lama phur zetin ain phur phei vetalu luka vomsa ta te poin an sa chu jing kara then om khoveng te pek turin thil khom sa chuan an khai tha thlapa abang zong chu raparep turin an buai pui le zunga ti tur tul ang ten ti zo chuan tui hmuna in silfa in zanria an bar zui mola zanria nei kham chuan puardel nan vaibel zuk te siamin tapan kil thapa engpo ni se pasal thavom sat ke chu zol buk kan ka yange nang ni zong naktuk lama lam hlakal tur te ni sia lokai velo mai ro ti pa chuan Shangkhum chu tho thurin a chuak zui nula atu kholam pan tur te an ni awangin vomsa ta te poin tilui du bik talovin ina antom ta zoka engemo chen an sarep urpa an ti nu chuan zante alo reilam ta boka chuaw thang pui le sel thua mi chuan munna pha sakin vomsa ta te ho chu an muzal ta khovar hril tu chung tin ar pachiar khuan an kuang thliai ya tu ma tho phan om hau lovin vomsa ta te ho po tho trakin anin siam zui mola an tho ma lian to na te nu pa chu tho chuak ve ngalin khai pu te kha inin siam pe der toilo tuk chuanai khama lo kal ula thatur pulian to na chuan han ti bulin nia ni chu ni khop mai amai ro chu kan kar hi ala tham em maya kan kal don rawani chuan kan chu avat lo zongin kan thleng thui man lo dange upako nga chuan alo tidam thlapa ani tho mai boxia engpo ni se tluang takin in kal don nia in thil hon tur te kha in thei ngilange pulian to na chuan an tile bau bawa nu ber chuan konga an mamo tur ang te chu handap khom zungin an vok sarep hon tur te chu alo siam zunga anin pe chuan upakuaya chu han room ngatin engpo ni se pulian ton kalzai kan rel to mayange mo chu thatakin in nei don nia anti hlut ta ka chuan nia kalinti tat si chuan in kalpo aniang chu tluang te in kalula dam takin in khua chu thlengang cheu engtika emo kan in hmule ka beisaya lo dam vongang cheu pasal tha vom sat nangni phei chu thala in lania engtika emo local nge yang cheu tin
kusang vungi tanu pa po kha min ron biak nge don nia an thil min ti saka hian kan lom tak zetani ti min han hril sak bokula chuan kha sarep kha in zawaya in dai turani baka kong laka in ei tur nen lam a in dai ivekania pulian ton a chuan an ti chara e khai pulian ton i thumin thla chu kan lalte nu pa kan lo hril molang nia kuanu zara dam taka in mule kan tum don nia kan kal photange upa kongan alo ti ve ta ka chuan pon lama an chuak zui ta traka pulian ton a te nu pa po in lu ka pui thleng thla in an in vai liam ta a vomsa ta te ho po man mo takin kot chualam pan chuan an kal zui hloka leilung ala lan chian lo awangin ala thim rui mai kot chualung do an thlen chuan reilo te an han ding khom thapa eng po ni se eng tin nge kan om zel don le kan kalna lama tang boka kan kir le ni chuan kan mel ho khan min lo lam bun mai lawang ti po hriat vanisu vomsa tan an ti nang chuan nia kan ho tu te hian eng ngai dan nge an nei don ni buala chuan alo ti ve supa ani khop mai eng tin emo ruam man na kan nei chu angai don ani mel an ho tu te pani mel ral pa hian wal upa thang hlu ta chuan alo ti ve bau bawa thok lak hal pa hian upa konga han khu kharin e khai nau tu ke ni chu min veng reng su trule tha in ti dan ang khan min kalpui mop mai ro alo ti dam thap ta ka chuan vomsa ta chu han room ngatin eng po ni se atira kan kalna lama khan engemo chen kan kalanga kan ria buk nu nung ber kan thlentika kho thang lam hru zelin kan kalphot mai don nia tiarua manna an siam ta ka chuan chu atha ang lo ti liamin man mo ang reng tak chuan kalan siam ta a khuala en chi alo awang chuan chak vuta kal thei alani chi alo awangin man mo ang reng viau ma se an kal chak thei me lovani chutia engemo chen thim hnuaya po chol lova an kal ngat ta ka chuan kol engin leilung po aron lang ve ta a anom na ngopui chung chu la thim de rui ma se akal thei to viau mai biak po in belem lovakal ngat zelin fere san hun bor vela meu chuan an thleng thui to hle ani kan kal ngat ta boke pakuai heng lai vela hian tuk chuan rel pa in mong kan hung to mai donem niang valu pa thang hlu ta chuan han ti hlutin ka hrelo le tram wanga chonge na koi rual kan om lo boka ti hian kal ngatila kan buk kha kan thlen tika tuk chuan le zanria kop ngal turin ei kan rel lo zong mai donem niang upakuayan an ti char chuan chutia kan ti thei chuan chu tluka tha om chuang lo ve vomsa ta te ho chuan an lo ti liama ani chuan zoin kal le bek mai ang o valu pa thang hlu ta chuan han ti le lavin kal chu an siam le ta ngata chol lova an kal le ta ngata chuan pa mei zan ria chum hun bor vela an kal lama an ria buk nu nung ber chu an thleng ta hlol mai soilo ma se an tram tlang deuh to nge ni vomsa ta le buala chuan an rel ngal zunga an rel pe chuan chu an bar zui tamol mola anin no puar zo chuan puar del nan ir uk chungin vaibel an pak zui hluta an puar tlang hle ni turani atua mama in belo chuan an mel ngai an mel vung to maya vomsa ta le buala phe chu in kom lua an du rum to mai reng ani khai tuna chuan ni khuwa ka hrele ta kham khop ka hmu ni nge yang karul pui cha rui to mai ti pa hian upakong a chuan a vaibel chu an nar khu chu a hlata upakong a thil soi chuan an nui bom a hol deuh nge ni don nui tha hlei thei si lo hian an uk that hloma hemi truma an choi zet hi chu an puar tlang bokani enge mo chen chulai hmuna an chol nu chuan upakuaya chu han thoji tralin khaile pasal tha te u kalzai kan rel le to mai donem niang
Hei, solova kan kalle ngat ani chuan kan la thleng hlaman hle in karinga. Upakuayan anti balta ka chuan in siam le sapin. Tui riel lui kan lovin chulai hmuna tang chuan khothang lampanin kal an siam le tapar para. Chen na ngai lo ram fang ti taka an mek na chu khoiram walchin nge ania. An ma eng thilin nge lo muak don tila an rheder mai boksi lo. Tuna an zo mek hian khoilai mun nge a thlen puyang ti phei chu an ngai tua thiam bik tlat tolofa. Tlang le mual in khodan zul zia kal mop mai chu an ti thei om chun aniri tlatani. Hetia khothang lam kan zo thla ngat chuan khoi mun atak kan chuak le pek don ni mo. Buena pumpel zonga kale ti lo hian aya na sa jok buena hi kan tong le mayang ti po ol zate. Nui ru pa hian buala chuan han ti bulin. Ni. Hethil hi kalau ngai tu rau to reng ani. Tun malama heng lai ram hi kan la dai dar ngai hau silova. Tumaya re hi kan thang palang ti po lau thon om takani. Kan zong lung di piang sen ho wang vek khani. Valu pa thang hlu ta chuan alo ti ve nanga. Aruk tak chuan vom sa ta po abang boru ang reng hle ani. Nie. Pasal tha huai sen le ram vachal tak po ni hlom ma se. Tunan om na ram ngat hi chu. Tun ma atanga an la tlo po lo le an la dai dar ngai lo ram kha ani miawa wangin. Ram chin an bel tlat lovani. Pasal tha huai sen le ro rum tak po ni ma se. Anom na ram chin le hun ma an riat chian miaw si lo chuan. Han dem ngot thei an ni bik tlat lova. He nga wang tak hian ani. Tu riat pui si lova pasal tha te jin kong ha thak zia le. Hau tak si zia hi. An om na ram chu eng ang po in chiang lo ma se. An mela beidon na le mang an na alang thiang lova. Tlo mai tur din muna an din chang po in. An mela be se na le tumru na an tilang ram zok thin. Chuti ni lovalung ngai na le beidon na mel an lan chuatirani vai zongin. An mania in ngat tam tak telung ngai tur zia le. Beidon tur zia chu na satakani donani. Athan hui puk pa han room deuh ngutin. Kan vom franga hian engai dan nge nei reng ni. Khoi nge, kan bek bor china nge. Ti pa chuan vom sa takal butlut lai chu valu pa. Thang hluta chuan kal nai vatin an kheu zava. Vom sa ta po han le hoi zavin. Enge ni ta, an ti zoi sapa. Kanau, eng tin nge kan tiang. Kan mabak zel tur hi. Hetia khothang lampana kan kal ngat zongin. Tumaya re kan thang mai long mo. Tia valu pa thang hlutan an bek bor sar chuan. Vom sa ta chuan thok han la deuh halin. Nie. Ke po chu kalau ngai tua ve meka. Aram sin la kan riat vom su. Eng po ni se han kal ngat potila. Naktuk lama chuan kan hoi na lam tur a chiang ang chu. Vom sa ta chuan alo ti ve sapa. Sol lovan kal ngat ta ka chuan an thleng thui ang reng le to hle a. Chuti rualin khuain athim nan titi chu ani der to mai. Ekhai. Eng po ni se nau teu. Voina tan chuan kan du tok ri phot mai donem niang. Hei, kan ho tu te po hi kan nuk chau lu tuk dange. Kan maruam laya khuan ria buk sual to mayang umiang. Vartian akan chuak le mai don nia. Valu pa thang hlutan anti ta ka chuan. Vom sa ta le buala po lo bu ngatin. An ma aruam zol tui om na muna chuan ria buk an sual ta a. Ria buk an sual zo chuan buala le vom sa ta chuan zan lama an mei chem tur. Thing ro ta chu an han khom le ngal zunga. Zan ria rel an ngai to lo awange ro chuan an sam khai viau thunga. Chuti lai mekin lungdip lal van oya pasal tha. Bokale kola te chuan an koi te enge moza nen chuan. An mi te kai na zon. Tui riel lui triau paulan thei na ngopui chunga chuan. An mi te lo let le hun ngakin an in kul thapa. Triana. Kan mel ho churin ai takan lo let hartak pian chule. Voin hi ani ni na ani le der tonia. Local takrose. An du chun mukopang. Bokan an ti ngal chuan ekhai triana.
do thei takin han ngak ramila an lo thleng ve mai tura nga yang sumitika chuan du tokin ila in lek phekaniang chu len lungkhua om ve ni ti po kan hriat lo ten kan unaw te chunga kut an han lek ngam ngot mai hi chu pom thiam har lam hret chu ni zanin han ngak le photila an lo la lang lo chewani le naktuk lama te chuan an ron lan to mai karinge kola chuan nui vur chung hian alo ti vei khura chutiang bokin kaizol lal zathanga fapa zasanga le tlang lian lal zahuata fapa dar tu ka suang pui kalpo thleng to in an har sat na to dan thu te chu an pa ok lian bula an han soizar zara chutia thilom zia an hriat ta ka chuan lal ok lian ale a upa te chu an ter ngal at mai heu kan le lungphiang sen ho bok mo an vanin om zo zai ta vele kan unaw pa zathanga an be poti to nu chutia tlang lian lam unaw te thleng an han be le zel chule longoi tak rose an zon chun mudon khop kamei pek silai tlan bo pui tu ka salwak vai lo hum tu te khua an ni hi ka hai hau leine ti in lal ok lian a kam nam to chu a ang tun to maya amba patho sang na ani ba ka luru ring chi alo ni ve bok nen atong chu zol buk vela tangin ngai thak anuam tok viawani chuta azuno tlak pup pa hian han room deuh mutin tlanga pa pasal tha leng lu tale thangbonga rang takin zuko to man mo taka ral re langai anti tuar chuan tlanga pa po athil ti lai da rokin an pasal tha te ko tur chuna chuang ngal nala karlova pasal tha leng lu tale thangbonga chu ron in zui lut khatin tlanga pa po in trideu de khian an hnunga aron zui lut ve thema e khailal pa zengthil nge ni ta poi pangom time ni thangbonga chuan an tilut ngal bora e ka pasal tha teu local tak teu hey helama hian mongron hung ula ailut kha kan pasal tha te kha andang han non vat to han tivin le masate te in tlanga pa ailu ta point cherbel chu kai bu ngal rokin no leng khata zu tuitling chu thlichu akin an pasal tha te pani chu an pe ngal vata chu talal ok lian a chuan athu soilai chu soizom lein eng tika emo be kan tum ran kamei pek silai tlan bo pui lo hum tu len lunglal dar khuma pasal tha te chuan kan poito an la ban san hau lo ani chumole kan unaw pa zathanga an be to nu bada tlang lian lama kan unaw te po an la be chom zel ani om chu hey hemi te pani hi ka unaw te pani fa te an ni hi pakhat hi kaizol lal zathanga fapa ania pakhat hi tlang lian lal zahua ta fapa ni hi hetiang te hrepa ke ni thla ho minnu thuri zuam mai hi ngoi bo pui mai chi ni in ka hreta hau lo mai kan poi hi an tok nem zo zai lu tukta ama po khan kan pasal tha chal chunga le akoi te an lo be nek to boka an la ka ngoi kan chu reilu tukta hi omchin tok an hrelo ni berin alangta tuna hian ka upa te le pasal tha te u inril ru siam fel ro le engting nge kan len lung ho chu kan beyang le anti ngut chuan pasal tha leng lu ta chu vai bel la kai sat pa hian ahan khu khara lalpa chutiang te hrep chumo kan bo ruak chu lo ni a chutiang ta kamin be cha ka phar tan na chu kan be mai talong heng ho hian min zar buai rei tario mai han ti charin pasal tha thang bonga chuan alo tui ni ve zata ni e lalpa kan pasal tha te soyang khan keipo len lung ho chu kan be ngai tura ka ngaya ahun thu ero tlema in buat sai ve deute angai do na wangin ram tuk thade tira emo thanoi lam dewa emo ni theise awatha em na puiber lova kan zo chuan muang marin kan be theidon zunia upa pakhatin alo ti khau ta ka chuan upadang te po in tha anti thu chuan an lo tui ni ve cleara a thatchu chuti ani chuan fun puite han tluk phon maila
ti chuan ram tuk thanoi lama kan u nau tlang lian ho te nen asiruk lain kan beidon nia chu kan u nau te po hian an pa zakhupa bula chiang takin lo hril ve se a thange lalok lian a chuan han tile ngutin nia chu tiang chuan ni ro se ti in upa te chuan an lo buk chil ngata zan ro rel na hlip thla in kola ni aron her chuak le ta chumi tuk jing ni chuak chu len lung pasal tha te tan chuan an dai ngai lo ram atanga an wang khua an pan le na ni tur ani loi sia anom naram khok roi kopin an thlang kora chuan hau huk chung kwa an hual reu chua chumi tuk jing ni chuakin tlang le mual achun en phut kara chuan khoya emo sakhi an huk pama chuti lain midang tho ve ma havin vomsa ta chuan elo rel pe diam to anom na chu an dai ngai lo le mangrama po an laman phak lo naram ani miawa wangin tong ponga silai me puangot na chi ani silo an sarep honla han me tlut chila ni boklo chutiang te ni wang chuan an kalpa an lak hruizik le tumbu khai leng ilo ta chu mau theya siama midang an ron tho ve meu chuan alo pe diam to a tuk chuan ei khama an tumram panakal chu an mabak ani le at to mai eheu pasal tha nge tluk lo ri minam thin te keni ton mangrama hriat lo leng ite ne na du thu kan sam lain nangzong ti tur trul ang ilo ti zo le vek to nia asamzial that nuwa pa buala nan ti chuan valu pa thang luta chuan niamole ti in alo tui ni ve luta an pasal tha te in ngai na ti hriat taka an infiam bor thom chu upakua ele upako nga chuan ngai thlang nuam an ti in thamuan thla kan ti hle ani enge mo chen nuwa upakua ele upako nga te po ron tho chuak ve in upako nga chuan vaibel beng mol pa hian vomsa ta te aron fiam ve ngal luta nauteu tuk chuan kan pe to chuan bar ngal molila kallam kan malo zongin thui kan kalman lo dange valu pa thang lutan anti lutta ka chuan vomsa tale buala chuan e chu han siam ngal zungin tuk chuan chu an bar zuita a tuk chuan e kham chuan puardel nan vaibel zuk han siam le te in vaibel beng khat an zuk zo chuan an tumram pan tur chuan kalan siam le ta a enge mo chen chol lova an kal le ngat nu chuan ni po awan lai zol dor to a thlen po an thleng thui to hle ani atiran kalna lama kal to lova mundanga kal kha an ni boka mai chuan an kal kongero akwal deuh don ani mel an kallamin kara ninga zet an thang nu in an tumram an thleng kha nia tuna chuan ninga chuang zet kara an thang lovang ti soithe ni ta hau lo mai solpo chol muang lova an kaltak ngata chuan selding tu om talo chu ni po a herle boy to a anom naram chung a cha that ema wangin khochin an hre theilo mai po ani na taka chun lo sul ho hun ani thuak to nge yang le chuti lai mekin kolpui pasal tha thang irale a koite paruk vel chu loi bual khuate ne na an in ri na tui rial lui eplama salian be sein an chuak ve meka tuk chuan ei lo vakal an ni awangin an tram tlang ang reng to hlea an be sayang salian an la mu mai lo awangin an ho tu pa berin kan hlotlin ma lo zong kan ho lovang ati mau mai sia holam chu an ril ruwa ala om lo mai ni lovin tu man soipo an soi ringam ho lo an om na kor kama chuan eirel pa in vaibel an paklut hluta naw teu kan be sayang ngotin thila thleng ta si lova tum lo dan de vakan khosa ka ngai don ani mel tariu mai engpo ni se helaya hian han in no puar te ila kan tlai chiat lutuk ma in kan piamual so kan kai pheyanga so mitlang dung so chimloi lam seta kan wang tan pheingar ngaranga loi bual ho te ne na kan in kar nai tuirial lui lam ep dewa khuan si aoma chu kan be sei don nia
voina kan thleng man talo ani le naktuk lama kan beizuyanga athang an ho tu pa thang iran an ti chuan akoi ta chuan an lo buk chilve ngata ku thang ir erel kan pe to tho boka kan ei ngal don em niang akoi te zinga pakhatin an ti tak lawa chuan thang ira chu han room mutin ani chuan ei chu han siam tak ro han ti hlutin akoi te chuan ei chu han siam ngal zungin an koruak chu an no tamol mola an tram tlang to boka tu ma in belovin an bar mol mai tuk thuan an ei kham chuan puardel nan ti in vaibel zuk te an han siam le te a chuti lai tak chuan an kaltum na an piamuala chuan mihring han khu deuh khar thawm an hreta tlat mai pasal thanaran mai ni lo thang iratan chuan chu thawm chu hriat lo chi rual ani lo a vaibel zuk lai chu tom ngal chatin a thawm hriat na lama chuan benga tun ngal hra mai karlova tong thawm an hrele ngal zat boka heu tu te nge mon ni le kan phalna lova kan ram chung rondai lut vengot ta chu tiru le tuna kan om na mual kora tang hian kan tlan khaldon nia ti pa chuan thang ira chu akal ngal vuta akoi te po in rang takin an zui ve ngal zata beng tun ti lai hi kan soi fia lok teang komen lama ka mutlat maya mishing beng an tun tir ti lai hi ramsa te anga beng ti tung ro ang lam kha aziak tu te hian an tum lama ni lova tin kan tong kal phunga hian khatia alang apa wa beng han ti tung lam ni lovin thil ngai ven ngai tha uluk takatsi ka ngai tha soinan hian angai ven ani ti soinan hian beng tun ti hi an mang thina chu ramsa te ransa te anga beng ti tung lam kha aziak tu te hian an soi tu mani lo ti kha ngai thla tu ten kan hriat kan du kan tla zep zokani kola ni po a herliam ani ruai towa an om nango pui cha thim duk ruya wange ro chuan khochin hriatero an ta na har hlea an om na chunga phe chuan khuwa athim fel ti der toni vomsa ta te ho po atuk var triana tanga an kal le ngat chuan an hoina lam tur po achiang kuar to me voin zat chu kan kal ngat boka kan chaw hul mai don alom le kan muzal watanga ma taka chua kan tum le don nia valu pa thang lutan anti chuan nia ani khop mai amai ro chu kan be ngat lo zongin khuwa kan thleng har lu tukang ti a hlau om ang reng sia kan lungdip ho awang vekani kallama kan kalna kha anuk nai na lai ber ania sin le buala chuan alo ti ve nanga vomsa ta ero eng soi lovin vaibel pak tual chung chuan buala le valu pa thang hluta ti chu angai thlavung vunga hei athimani to maya mei hi chem dan ngai tua toila thange upakuayan alo ti ta ka chuan koinge keman kan chemange ti pa vomsa ta chu tho thurin mei chem tum chu na vir ngal thata chu ti lai mekin kolpui pasal tha thang irale akoi te po man mo taka an om na mual kora chuk thla kha an ni boka karlova an om na ral muala an thom hriat na zon chu an thleng hal thuaya abula lungpui phen chung chuan pasal tha thang ira chu han ding datin thang lam thlir vung pa chuan tho kan la hala nau teu ngoi lok teu kan thom hriat kha are tlat maya tuna kan om na zon thang ruam vela khuan an chola ni mel riau mai chuti ani chuan khera lian thangale thang bi ka ten khan tuna kan om na tang hian kan chak tlang zol lam naya tangin inron le hual thla anga vu kale ngarate panin thang dewa tang hian po thlain kan ral mualet liama tang son an ron tuam chho ve thungang tuna kal ngal ro ma sein thom khadim hle ang cheu heng lai ram thleng aron tlalut ngam ta chu minaran mayan nilovang ti kha hanring phot mai ula tin keni kunga nen kan om na tlang dung mar thalaya tang hian kan ron tuam thlave bokanga kil thumin kan tuam don ani chu
tuma kan zua tura ni lo an ho tu pa thang Iran anti sup chuan vu kale ngara chu bu ngat pa in hervutin anom na lampan tur chuan an kal ngal vuta chutiang bokin kherale athian te pani po chachuang mai thai tur chuan anin pe ngal ata ani khera kan kalmai ania o phim khurtak man mo angreng si khan chachuak ve ngal ula amai ro chu in thom khadim hle ang cheu ti pa chuan an ho tu pa thang Irale kunga chu thlang lama an liam thlangal zata chuti lai tak chuan thang Ira rim hriat na thazat chuan an om na beng zong a thli ron tho zawa wang chuan mei khurim a hreta tlat mai kanau engki ma chiang ta kan thlang ruam zola khuan an om nge ani ti a chiang te kele an mei khurimin min urwang wang mai aeng aya chuan nge ni kan rem ti na lova kan ram chunga muang le an han om dor chule kan thon ti ka chuan zong mangchia an soyang main an tho a he hu mayang chu nui deuh suk pa thang Iran an ti vei sup chuan an au hruai kunga po in ti thei mel fe hian buk ngat pa hian alo kiai ve suka pasal tha teu hei engtin nge ni zel don naktuk lama chuan kho thlang lam kan lapan ngat don nge tuirial hi kan thlang dewa tang khuan kan le mai don upakongan vomsa tamel zau pa thilom zia an zo chuan vai bel paktal talpa hian vomsa ta chu han ngoi deuh wangin nie helai ram hi kan piana phata kan lu ngai lo na ram ania atlang le mual hoi zong la chiang taka kan hriat va om su amai ro chu tianga wang ngota han buai chiam tur chu ani chuang lo tuna kan om na mual hi chuti ma thui karing to lova var triana kan cha chuak the ani chuan khoi molaya tuirial lui hi kanin chimloi lam herretin kan kaldon nia vomsa tan anti chuan valupa thang hluta chulo in rol vatin nia kan om na mual hi hanzo to phot maila abak chu khuata chuanin kalzel dan tur kong akomai tura kangai alo ti ve bulbula buala po han budeu ngatin nia pathang hluta le thian pavoma soyang deuh khan tuna kan om na mual hi hanzo to phot maila jing beng vara chuan kalzel dan tur kong po akua nge yarin oma chuti rualin thian pavoma soyang deuh khan tlema chimloi lam herset zela kan kalchu angai nge yang alo ti ve bawa ekhai engma buena tur aom love zantam riak ei tur la kan neya hadamin kan tin yang chu enge len lungwal kan nilom ni khoya po omila len lungwal te tan thil harsa a om ka hrengai love atul ta ni le kolpo kan vel chuak thak mai talom mai maya zokai perte ang thakalom kan ni le kiai suk pa upakuayan alo ti ve hlutta ka chuan buk ngat pa hian an ri hak mai upakuaya nge adang lam thin te harsan na le buaina an to lai po athim zong le abuar zong athula du mi lova aeng zong athil thlir tlat mi ani na hi afakom thin ani ama upakuaya nge in asoi thin po he hiani harsan na le buaina te hi tu te emota bik tura ruat ngot si ani lova mitinina kan ton tura khuan ruat ani awang hian tu te chunga po harsat na le buaina hi athleng thei chuti rualin harsat na kan to dan kongero ain anglo mai chavania tin atuar turil ru hi apoi mo hle bok thileng kim kan chunga lo thleng hi pom thiama tor thiam dan kan zirangai jok thin harsat na le buaina tok ve ngai lo chung kuale mimal nun chu achelin a huai sen tok ngai lo thin ti hiani chutia emo soya anphul hlut lai chuan mi big ni tura khuanu duan vomsa ta beng thazet chuan an om na chualam ep thlang lam sia emo thom hanride usat hi a hretatlat mai chu vele vomsa ta nui lai chu top chatin a thom hriat na lam chumeng bial pup chung chuan amel ding ngal chata trong tuma bualan ka a an zuo lai tak chuan ranglu tuka han kheu zawin thiana ngoi lokte
nichina ka thom hriat kha sathom nen chuan ain anglo dewa ka hriat ni duai na sul palri le engemo arabri kha anem de uriawa ka hriat chu anti de usup chuan buala po ngoi ngal chatin angai tuana akalding ve ngal at mai valupa thang hluta po in anaw te pani chuan thil engemo tak hriat an nei ani ti man thiamin abula thu buala chu an bek bor sar sara bualan thil omzia an thil sar ta ka chuan ani po atang ngal at mai pathang hlut kan boru khi afel lo don tlata ka hriat ni ani nge ya chu ka ti haulova ma se film khur thu hla engtine mo taka chet kan la ka ngai don ani vom satan anti sap chuan valupa thang hluta po bu ngat pa hian ain ring ngal at to maya kanau khoilama nge thom chi hriat tia an zo sar chuan chualam ep kan thlang lam hla lo te a khuan ani kan chet chu awatangai vom sa ta chuan an ti sapa engpo ni se pathang hlut tloma la lo la kan ho tu te pani hi kan ron kal thak na lama bokhan engemo chen thom dim takin tollet pui thuila mun hi ma lo om pui tamai che bualan an ti sa chuan valupa thang hluta ngai dan ni lo chu han room de mutin engkim kan tur tlang aniang chu katel lo te chuan kalakim theina anti bung de muta chu vele vom sa ta chuan mengbial pup chunga chiang fe avalupa thang hluta mel kul chung chuan in hial buaina hmana om lo tloma la lovin kan ho tu te chu lo han tol chho pui rang ro kan hlau thonang thil po hi ani lo ve thei tho bokania baka I older don tina ni hleine khalama local khachu ilo thal topanga tinia vom satan anti le ta ka chuan valupa thang hluta po in tran reng na chi ani lo ti ra thiamin an ho tu te pani chu thil om zia hril ngal zung in thom dim tak chuan an kalna lama bok an tollet le ta uai thato ma se upa konga le upa kuaya chu an ne big hau lo an naw te chet vel na tur anti khailak an hlawa wang chawa in thiar film khan nia an mazona ral an lo chuak ani ngat zongin en liam mai an tum big hau lo ti hriat takhian sempuyan hum ngat ve sau mai chutian ho tu te pani mun him lama an tol bo ta ka chuan vomsa ta chu han tho hakin hetia thi hun nga ka helaya tom sen reng na thu vom su ka thom hriat kha enge ani chia kan fia don ani amai ro chu kan film khur hle ero nga yang buala me hi han chomal thadewila solai kan sir her sakung bula tang son nangiliam thla anga kei ichak hreta tang hian karon chu thla ve thumang khulai kan thlang thing lian bul mai khuni in ka hria ka thom hrian na kha vom satan anti sa chuan an kalna tur lam ve a chuan in then phakin an liam zui ta ngala chutiang bokin kolpui pasal tha thang irale akoi te po an om namual thang ruam zola thom an hriat na lam chu film khur takin an pan thla hriau zela thom di manga ya wange ro chuan du angin an chak thei me ulova chuti rualin an mi beitum te chu an hnai hle to ani tiero an chiang hle a anin kara mautluk ni loliam aom tom love an om na mun hi ngopui chung ni lovin mun fai tak ni phei se zong anin mu chiang tlang hle tong chualam ep tlang zola tanga ron le hual thatu te pathum khera thang bi kale lian thanga te chu an ma zo na thing lian zat mai phena chuan biru in an chak loka an mi beitum te ti bal thom chu an soi hra chiang thei chi alo ma se an hre phatowa aya hnai le zuala tol chho tu man chuak le chi chu lian thanga chuan thing tang ro arab tliak pal tatlat mai chu vele ranglu tukin an chak lung pui phen tur chuan an wak chho ngal zota chu thom chi chu ni mi bik vom sa ta khan alo hriat chat ni atom na tat kong kung lian zat mai phena tang chuan athang thing lian tak chu vom sa ta chuan an bi deka engemaw chen uluk taka abi nu point mu anei tlatlo chuta han in ngai tu awang wangin
thok la khal pa chuan ama alung pui phen tur chuan rang takina tol phei ngal thuaya engemaw chen angoi le wang nu chuan a om na chak chi hruizamin a boluk thing hnuai atang chuan vomsa ta hlau thon ange in phun deuh sap thom a hretatlat mai le chu vele vomsa ta chu azedik tak ron chuak le to in mengbial pup chunga chulam mel kuaw chung chuan asilai cheng chu an kaw ngal rapa chutia ngoi renga chaklam abi reng lai chuan atira a om na tat kong kung lian zet lampan tum mi pathum fim khur taka kal them chu an mei pui che eng thlara chuan a hmuta vomsa ta chu han nui deuh sukin tak zet hlom cheu chuan indu chuin hmu khopang ti sap pa hian chulai ngo pui chung khok rum khop chuan asilai chu an met puak ta dur mayale in be na chu tana ni ta ti tu ma hril non an ngai om lo fe ami ka pa po angen muin atu khuma tanga a mai lama tlang zoka aden ta ka chuan chele chuang tur om lovin leichara abok ngal thopa an be seilo lutuk mai angen muin an thian pa aron den tlang zok ta ka chuan thang bi kale lian thanga chu au trial ruan chungin buk lampan chuan an lim phei puata chuti lai tak chuan vomsa ta om na pia deuh an buk lan theina si atang hian buala silai chu ron puak ve durin thang bi ka chu abok le ngal thlora lian thanga mang ang le hlau lutuk chu au trial ruan chung chuan an thian dang te ako ruai to maya zun fepa thau that to maya ni chuti lain len lung lama po laldar khu male au pa te chuan emo soin tapan kilbiel thapa meluman hnung puak ar mai lalpa upakong ate ho theichang bung kal chu tuna meu chuan an lo let le to lovang mo khoi molaya emo chuan an om to nge in ania karin ni hei ni som deuh tho an thang chu ni tareng maya luayan an ti char chuan atui bur muam pikpuat palal dar khu ma chu han thu tha satin nie nitaman ron thangarin om to lo fe nilinga vel aliam le meu chuan an ron lang ve to mai tura ngaila an ti chara upadang te poin an ngai dan te chu an han soi ve cleara ke chu kan upa te theichang bung kal chuan kalung layan dek em lo fe achan chu kan pasal tha vomsa tale buala an tel ve miawa an ni tluka tha le huai sen hi he seifa te len na tlanga hian an tambik lo topang chu aya karil ru hel kam tlat zok tu chu hei hiani kan pasal tha te thang hlana kan buai mol hiania ka hlau ni pasal tha vomsa ta te ho thil ton kha karil ruwa arya krang maya nakin kan pasal tha te om lo hlan hian engemaw tak kan tong thutang ti po ka hlau thong hlel lovani uparun loyan an ti ve char chuan khai uparun loi khuanu zara em kan tilo tura ngayang baka zan ni khat hanliam le sela an ni po an ron lang ve to tura ngaila upalo ta chuan alo ti vata nie kan chunga khuanun za ngayanga em thlenglo tura ngai phot mayangu kan pasal tha te lo thlen ma abuena kan tok ta ni le a theidan angin kan lo inveng ve mai aniang chu hei ani na taka chuan kan pasal tha te tia deuh tho tumpanga ralkaya vomaya saitluanga thanghlea ngarka pale chunglurate an omalom le anni ho po hi anne bikhau lovania an u te hian an ladip ne baka ton hriat an la nei tlem deuh ti mai ania chuti lova chuan hun khirle lungchia thlak karanun sual suak vevek thote kha an nia ahuna chuan an duai big don haulo tia chiange upathang kula chuan vaibel pakhlat hlat pa hian alo ti ve chara chuti lai mekin martlang dung in khotom na bula khom loi bual le kolpuiram in kar tuirial lui kam dep kolpuiram wal chung ni si ngopui thim duk rui le vot vin tu nuaya chuan kolpui pasal tha te le len lung mi sang te chu a che si loka ti in an in ve meka
rol ralami bei athiam lua tamitam takin antri ron vomsa ta chuan azia dik tak chuale to in keipui ang zal chuan thoma dim le hle to ni achak hruizam nok nuai kara tangami pathum lo chuak te zinga pahni an ka tluk top ta ka chuan pakhate ro chiau chel chul chungin buk lama alim chho puat ta khania chutia rak chel chul chunga pakhat buk mei en na lama alim chho puat ta ka chuan vomsa ta chuki ai suk pa achil hanchak phurin thom dim tak chuan buk lam apan chho ngal thuaya chutiang bokin buala po athang loka vomsa tan silaya me puan nuwa mi pahni ron tlan chho zinga pakhat jok alo ka thluk top nu chuan asilai han sole zotin vomsa ta thom chu angai chang rana enge motok fang chutia vomsa ta thom angai chan nu chuan omna ngaya omreng na chi ni heklo le buk bula hlau thabar autrial ruan pa ngai ven pa chuan phim khur takin chaklam sheta an buk mei engin achun phak sia chuan atol chove ta riawa vomsa ta po an buk thlang lok chang el hungkara chuan tomle khar to in ama lung lian vak lo phena chuan atira amika te zinga pakhat lau hlopatlan cheta chu atom ve khar boka vomsa ta chuan chu pa chu a mukhiu mai kiai suk pa ka mai tum chuan hantin zuawin enge ngai tu ati po hriat lo hian asilai chu ada thale riaya chu pa cha chu hun chu achang tarana chuti lai tak chuan an buk chak valu pa thang hluta te omna lama tang chuan silai ron puak le dotin silaya puarwal deuh tho chuan mi pakhat hi rak nok chungin vomsa tale buala inkar an buk omna zona chuan abilinga balanga ron lum thla in vomsa ta chu aron pel thlapuata lauhlo patlan sia ti taka vomsa ta tan po ti ngai na ombik heklo le mengbial pup chunga lo thlir liam ve main anui zui vura ama loka ompa ero chu chet po achetu lo omlo ang wangin atom kharmai an be seilo lutuka an mi be tumte zokin thal an thla masak zok ta ka le an thiante au deuh that thoma wang chuan kolpui pasal tha thang irameu po abuai tanak mai chualam epakal lian thanga te hovin beyan to kani ti chu a hrathiam ngala anom na lungpui phen chuan in ring takin an om ringot mai ani chutia silai rig na lam an thlir dek lai chuan an pia dewa tang hian thom aron ri deuh sata thang irate panhi chuan silai tin ko wa chung hian an lo thlir renga an omna aron nai hle to motia thang ira chuan lian thang hanti sapin keima ngara ti in chu pa chuan alo chang le sapa chu vele hetilama thang ira chuan hantile sapin apuan ventlang thler pheng phung chung hian ngara chuan apo pheita nawa engeni tangai khongai thiante thang iran alo ti sup chuan ngara chu han thu zoi deuh nokin pathangir anmani zokin min be masatlat mai thang bika vukale khera chu kanchanta lian thanga ero achin ka hrelo khulai in thlang mai khuania an buk chu mei puyan cheplua an mei eng po kan mu phak reng to mole be seilo lutukin thlang lama tangin minron be tathut mai sia kan che phetta dewani engtia han be zom zel tur nge ti po ka hretalove athim ro pui mai boksi ngaran sai deuh hlak chunga anti thop sat chuan hachang thial deuh rap pa hian thang ira chu han room ngatin tak zet chuan kan zongum kha kho mai chule pakhan madamin an chuak tur ani lo mai maya kolpui pasal tha te hi hetiang mai maya zamchi kan nilove engmi po ni ro sekset kan bezui thowang pathum kan la oma thomin shephak zelin kan om toang hanti bung deuh ngutin an thlang lama chuan thang ira chu aliam thlangal vuta sutian ho tu pa ber akal tak vuta chuan kungale ngara poin an hnunga an zui thlave nuwa zamero an zamru hle to ani ti an chezia chuan hai ruala nilo
ngara le ku ngan an ho tu pa om na an thleng thla trep ti chuan an pia deuh hreta tang hian silai ron puak durin ngara dar chu ngen mu chuan aron deng thoi thuaka ani po athu nok mai chu vele pasal tha thang ira chu thin rim hachang thial deuh rap chunga aw deuh that pa hian silai rik na lama chuan a silai chu an met puak ve ngal dura zong se ho tu te ngai ni phiang sen kan phalna la masalova kan ram chung in ron dailu vengot ti pa chuan a silai chu han so le zot zotin an kam non le saka zan thim hnuai in bei ti taka atu lam ve ve tan po ol sam taka chet lak zung zung thei ani tlat lova an fim khurtlang le ani an om na chak valu pa thang lu ta te om na muala silai han puak deuh thuai le an mani ron bei tu te zinga an ho tu pa ni om tak in ro sa deuh that thoma wang chuan vom sa ta le buala chu in be phak chi alo ma se an buai ru ang reng hle a buala chu man mo ang reng tak le thom dim thei ang ber chuan aduk chongal pura an me pui chem na a thleng don chi atia chuan atira vom sa tan mi pathum aka te zinga pakhat a hma lungpui lian vaklo phena ngoi renga birupa chu tho chuak themin a feikena buala kho tlang zok tuma atin lai tak chuan heu nawa iwa huai sar tak vele ti hluk pa hian vom sa ta chu dok chuak zokin chu pa dar uai nop khop chuan an sa ta te renga chu pa po chu uk thotin a thing noka hun reilak na chi ani lo ti hria in vom sa ta chuan kha khai chan tok ti le sup pa hian a chem chu an vai le popa ngong chum lekin chu pa po chu aleng zui at mai a thang thim china ri deuh chok thom a hriat le rual chuan buala chu han ding chatin silai tin kova chung chuan amel ding ngal ata thisan kai luai chunga vom sa ta aron lan hlol ta ka chuan buala chu han tho hakin khalaya khan kan mela chu alo tom sen rengani mo anti sup chuan niang chu atom na rei tolom acha chua hun ka nga wangin ka chelo mai chau khania vom sa ta chuan anti deuh supa engpo ni se valu pa thang lu ta te om na lama silai voi thum ngot mai apua baka in ro sa thoma om tlat maya rang taka kan nai chawanga do nani vom sa ta chuan anti le sara nia kan kalwata ngai chuan ni chin deuh loka pakhat ron tlan thafua kha ilo mu manem buala nan ti sa chuan nui suk pa hian vom sa ta chuan muang chu abei sayang hot chu ani lo ani ange alo ti sam eta ti khan pathuman tluta engzat tak niang mo engpo ni se chet vel ol sam nan mei hi chom hluaila valu pa thang hluta te om na lama tol chho nga lang o vom sa ta nan ti le ta ka chuan an mei pui rem lek to chu han chom thasok sokin thom dim takin valu pa thang hluta te om na lama chuan an tol chho ta hriawa chu tiang bokin pasal tha thang irale akoi te pani kungale ngara chu an thlang loka an thian te mang ang au thom le silai puak deuh thuai thoma chuan an che buai ang reng hle to maya ngarangat phei chu adara ngen mu in aron deng thoi thuak to mai bok nen in sa seng mai du rum to ma se an ho tu pa berin du tok san chu soilo ala in ro saku kuk mai sia bet lo zatin an khosa ani hot to valu pa thang hluta po khatia an ho tu te pani mun hima ada nu engemaw chena anaw te om na lam asilai an pua thuai ta ka chuan om hle thei bik heksu buk lama an ho tu te pani chu thom dim takin atol thak san le ta an buk lan theina atol thleng ti to tia an buk om na ruam zol chak mual te a thom a hriata wang chuan ding tatin an tin ko ngal zata a thom hriat chu an lo nai zel ta ka chuan asilai chengkaw rapin an kap zui thora ma se ngen mu chuan angen chuak lo nge ni thom chu re ngal makin patling thin rim in ro sa thom aron chuarual deuh tho chuan a om na lai chu ngen mu chuan voi ni zat aron deng ngal dot mai
rang takin achak thing bul phena boklut ngal lo se zong valu pa thang lu ta chuan pial ral lam tluang azo nge yang le vomsa ta te thian dun po valu pa thang lu ta te om na lama enge mo chen an tol chho nu chuan han ding tatin thom an han ngai chang le wang wanga thom dang lam vak hriat an nei lem lo awang chuan tol chho le hretin an thom hriat na zon an thleng chho trep tia an chak lai so hmuna thingkung lian zat bula chuan engin emo athil han rap rideu rap thom chu mi big vomsa ta beng thazet chuan a hreta malam pana buala kal le tur lai tak chu pot ding chatin mengbial pup chung chuan an kok zawa buala po han budeu ngatin chulam chu uluk taka silai tin ko wa chung chuan amel ding ngal chata an mi be tumten an inrin ma hawa an ron be thuta chuan kolpui pasal tha thang ira thin rim chu ain seru theu to maya khomhulo le ka han khosak ngot la ni theina hresilo voi khat chat sual pal zawa pial ral kai thei an ni la ka vai bel ti tlukin achiang si zan thim lo ni bok nen athin rim tak zet to ni a om na thing bul phe na tang chuan thom ngai thak pa in chakle thang amel ton zak zak renga a thang loka om a koi te pani thom rile sat sat thin chu angai dana ni lo hle ni turani rum zet hian amel thavung vunga a koi te pani lainan ho tu pa chu mu thei hek lo le chan hun siam that tumin thom an nei zui sat sat renga thian pa khuai kan pasal tha te chu engtin tak omang mo an chin hriat tuma han chuangot na chila vanisu ka chu an in kap ngei maya khoilam chan nge thazo kang tila kan hrelo awamang an thak deuh vele silai thom la atam naro a thu hima khoi khu te nge mo an ni rengang le hetiamin ron be tangot mai chu upako nga chuan beidon mel deuh taka anti sar sar chuan upakuaya chu han ngoi deuh wang wangin kan hreta lo le kan pasal tha te chan chu a thazok deuh ni chuan ka hria nichina in ro saku ku po kha kan nau te zinga mi chu anilo phot maya engpo ni se kan chana thazok tura ngai phot maya anti sar sara thok lak deuh hal pa hian upako nga chuan kan pasal tha te chu khoi muna po hian karing zo vek maya rin ngam hian an khosa thin reng boka tuna po hian kan mel ho hian an zoom sual don siang ani hantile sap sapin nie kan pasal tha te hi tong pong nu thuri zoom ngot chi an ni nem an lo jor chuana renga ne plo maya an mel en angai hian an de khir fat ania upakua chuana lo ti sam le eta re tak ti ti khochang soina chi ani lo ti hria in an ngoi zui le tawang wanga an chak loka thom an hriat chu sate nau thom ani lo ti vomsa ta chuan a chiang ta hle mai mengbial pup pup chunga nui deuh suk pa hian uluk zatin abi zui vunga enge angai tua ti po hriat lo hian han kiai deuh sukin buala chu an kheu zuka buala po rang taka vomsa talama chuan hoi vutin ruam man na danga nei ani ti chu hrathiamin an kheu let ve zawa chuta vomsa ta chuan abula lung chu la in an buk lama chuan a vom thatamaya chu vele an chak lai so hunga tang chuan nauteu thanglama khuan thom ome rang takin tol thanga lang ti thom an hriat le rual chuan an chak loka tang hian ron ri thasat satin mi pathum vel tur hi buk lam panin an tol thangal sata buala chuan a thian pa ngai tu na finzia a hriat meu chuan tluk lo ain tiru hle ani chutian mi be tumte buk lama an tol thak ta ka chuan vomsa ta le buala po thom dim takin chung ho te hnunga chuan an tol thlave hriawa engemaw chen an tol thak nu chuan buk bula an mei pui che engin a chun phak riai a hian buk lam thlira mi pathum fim khur taka kun khan lai chu an muta chu vele vomsa ta chu han ding tatin mengbial pup chunga chung ho te ko zuk pa chuan asilai cheng chu an kaw riai a buala po alo bungat
ngat mai chuta an silai chu uluk takatin wangin an mei chem eng thlara an mani heron beitum tu te zinga dam la om chun mi pathum te zinga pahni te chu an thlur bing tanal mai chulai ngo pui chung khok roi khop chuan vomsa tale buala silai chu apuak ta chu vele an mi beite zinga pahni chu bok ngal ropin pakhatero tre that chung chuan thanglama alim thangal puata vomsa tale buala po an omna tang chuan silai sole zot pa chuak ngalin an mi ka te pahni chu an chian ngala engpo ni se buk lama nuk phei photang vomsa tanan ti hluk chuan buk lama an nuk phei ta hroya buk mei enga chuan an mi ka te mel chu uluk zat hian buala chuan han thlek vungin ka hrian ngai men ni hau lo mai pakhat hi chu athi chiang hle a pakhatero hi chuan nukala tha chi lo ani hi hei alan dana chuan an pasal tha ani mai mel mange anti bul chuan tu te nge moin ni le room hut pa hian vomsa ta chuan an ti hluka nun na hi a hlut vein nen amai ro chumin beitum aron che chuak an ni miau mai sia in ven nan kan lo beilet ve mai lo naka tuma in pial ral an kai ma ta ti na ni mai hile buala chuan han ti zui le nangin vomsa ta ero angoi zui ta daya chutia an mi ka te pahni an din sil run lai chuan valu pa thang hluta chuan nau teu in thamo nichina silai puak rual thot kha nang ni in ni karing renga aron tilau lava o kan tha e pathang hlut hei kan mel ho po kan bula hi an thal reng mai ti in buala chuan alo chon ve lava valu pa thang hluta po chu achuk thlave ngal thuaya khai alo ni takhile nau teu khoi khomi le sa te tak niang mo thate te in min om tir se zong tiang hi antong lo tur hei pakhat phei hi chu pasal tha ningat mai nukala tha fel chi alo le ngal nau teu hetia pasal tha ve me se om taka da reng tur ani ngai lo ve valu pa thang lutan an ti char chuan vomsa ta chuan a chem pui phorin kolpui pasal tha thang irang ngong chu azai sakta bora kolpui pasal tha thang irapo hrian ngai lo mi sang an ramwal chung ron dai lu tu chuan anuk acha sak nge yani ti chiang turin voi khat han leng deuh orin azal zui tariai riaya chuta chilchak phur pa hian vomsa ta chu han rum ngatin nichina baklenga tlan chepa kha kan zui lo don em niang kan da that vek lo zongin nakin buaina min thlen tu mai ani zole lange anti hmut chuan valu pa thang hluta chu lo in rol vatin nau teu tuna tan chun tok ri ro se lau hlo patlan chetana na za kan ngai sak ve turani ba ka zual ko tur tal po zuat lova tha fai leng mai zong anun ron thlake pile pu te po in tiang hi andu ngai lo khamo alo ti dam thap ta ka chuan vomsa ta po hanin beng dai le davin angoi ta wanga ni tuna tan chuan du tok ri a tha lam hlakal tur te kan la ni nen nakin kan chawlu tuk dang tin buala chuan alo tui ni ve khawa engpo ni se ti khan lo omula kan ho tu te pahni kha ka han hruai anga kan heti taxi a chuan helai hmuna omreng po hi afu to chialove azana zanin kal kan siam ngal mai don nia ti hlut pa hian valu pa thang hluta chu in her vutin an ho tu te om nalama chuan alet le ngal nala karlova valu pa thang hluta te chu an ron thleng thangal thuaya an ho tu te pahni chuan mei enga an mani ron beitu te mel chu en wangin ineng poima kan soi omla kan hrelo hetia chetin ron thong masangot mai chu apoita ni hi upakong a chuan an ti wanga kan heti ta ka chuan nau teu helai hmuna kan omreng hi afu chia to love meicher han buai pui sokila kal ngal wang mayang u ti hian heng ho te ruang po hi om mai ro se ral be chuak kan ni lo boka an lu pola ka ngai love amai ro chu hei an man ruwa kan mu ang te ro hi chu khomila
upakuayan alo ti ve tak hluta chuan vomsa ta te ho chu chengal sok sokin mei cher tur te an han buai pui ngal zung zunga an zo chuan an mi tha te man ruwa silai fung khat le chemba ka fei chu an la ta ngau ngawa khaile ti kha chuan kan zo felta kan kal ngal mop mop mai don em niang kanau nang mitwara ma han hruai ro le vomsa ta mel ral pa valu pa thang hlutan an ti chuan vomsa ta po in her vutin ani o ti pa chuna kal ngal vuta valu pa thang hluta te ho po in an hnunga zui ve ngalin zan thim nuaya me chernen kalan siam zui tamop mopa anin be chung kharei lo te angin langma se alo rei ang reng hle ani ti ariata anin be na hmuna tanga enge moti chung an kal nu chuan khovar hril tu var parpo aeng uau to mai an dai ngai lo ram dai an ni miawa wangin ram chung an bel lo hlea an mazona chuan an kal mop ringot mai ani enge mo chen an kal le nu chuan chang el mun phul de uro hi an chuang chuak lol maya vanlam thlir vung pa hian upakuaya chu han room mutin karlova khofing chatin leilunga lan mai mel to antibal bala vomsa ta te ho po in vanlam chu an mel ve sapa kalzel phot mayang o vomsa ta chuan lo ti supin an pia ngopui thim duk rui lampan chuan kal an siam le tanga ngawa enga tinge ni chumi jing lam bo ruwa ka ber kher chuan sahan tlan khat thom tak ngial po hriat tur aom haulova areina re tlok mayani sulai ngopui chung enge mo chen an zole nu chuan thingle mau in pol mun an thleng ta hlol mai eng po ni se kanau kan ni mayang chu kan chin tur la hriat vani su hei me cherpon min dai lo don ta helaya hian me cher tur dabbel lok teng umiang valu pa thang hlutan anti hlut chuan ampa sabera kalvom sa ta chu handing chatin nunglam le hoivut pa hian niang miang alo ti ve supa ti chuan chulai hmuna chuan me cher tur han dabbel zungin an zo chuan kalan siam le ngal para enge mo chen thing le mau in pol ram phar thazeta an kal ngat nu chuan an ma hruai vomsa ta chu in her vutin tuirial lui lampan chuan zushai holam angwang wangin abir thatangat ngata cholovan kaltak ngata chuan kola eng uau to tia tuirial lui kam chu an thleng hlol mai phai ruam bo ruak ti taka jing bo ruak chu avot veu hlea triau chum la mautluk chen tak ngial po mu thailo khopin aphui mu mai bok nen abo ruak chu anuam lo tak zetani heng hun lai tak hi chuan soilo ma se mani in lum an ngai tlang hle ngeyang le eng po ni se hetia lui kamata preng thu vom su suar pan laya kan dai kai mai angai don ani ti pa chuan vomsa ta chu han virkual thatin helama local ro helai hi kaina na remang anti lau chuan vomsa ta ko na lama chuan kal ngal sapin lui chuan dai kai ta tuirial lui an kai na zon chimloi lam hoi hret atlang dung in kho marzui maya enge mo chen an kal le ngat nu chuan khofing chatin leilung alang tran don ti chiang turin nung chatin an ram chia varung tho a then khat po an om na ruam khok rai khopin an ram le lau to mai cholova kal ngat zelin karlova kol engin leilung aron lang chiang ta an om na chunga pui duk chung po ni ma se mei cher nen lo po akal thei viau to wangin vomsa ta chuan a mei cher ken chu timitin mei cher lo chuan an kal ta an hun tonin azir lo ma wangin ha po soi lovin an kal ngat mai ani chutia chol lova an kal ngat ta ka chuan tuk chuan ei hun bor vel ani meu chuan an thleng thui to hlea rin ai takin ni po atang tha ul hle maya chun lama phe chuan bo ruak alum ang reng hle to ni nau teu
kan kal ngat to boke helaya hian reilo te mong hungin vaibel zuk te han siam lo ang umiang abeka than tui luang shruk zau pa avalu pa thang hlutan an ti bul chuan ni eti in chulai hmuna chuan vaibel zuk siam pa in mong an hung taria vaibel beng ni zat an zuk zo nu chuan muang marin kalan siam le ta beka enge mo chen an kal le ngat nu chuan an kal na mual tlang dung po an zo chuak don ruaita tuna kan om na mual hi kan zo chua meu chuan ni po atlang sang viu to nge yang kan om na mual kor ruam vela khuan eirel dan te ngai tuila athat karinge tuipo a om nge yang vom sa tanan ti sup chuan ni akora pui tham boka tuichu a om nge yang tin upakua ya chuan alo tui ni ve bau bawa eng po ni se pumlamin thu asoi tran tlat to maya kal kan siam le phot mai don am niang kiai suk pa bualan alo ti ve khuta chuan zoin kalan siam le ta chutia pumlam ro rel na ngai tu rau chunga an kalbuk tlut lai tak chuan an be seilo lutuk main an ma chuan pasal tha ti hriat tak palian zet mai hi silai puvu chung hian aron suak hlol maya anunga athian te ni om tak pani hian an ron thlop ve ngal zat boka chu vele vomsa ta chu han ding chatin nang ni pathum chule makti mel deuh taka anti hlut chuan anunga engai tualo vakal butlut buala le valupa thang hluta po angai na hriat lo mel zat hian an ding ve ngal chata chun zom zel tur